Uluk takin Bible thu nen kan lo en a, kan lo inpuahchah a pawimawhin ka ring a. Rilru tawngtaina nen lo inhlan ila, TV hmaah kan awm a nih pawhin maicham kil ang rengah khan inngai ila, Lalpa pawlna rilru atangin Pathian thu tak man man dik thei turin kan nun te lo inpuahchah sela, pawimawh dawnin ka hria chungte chu kan inngen hmasa duh a ni. Engpawh ni sela, Pathian thu kan chhiar anga tichuan kan sawi nghal mawlh mawlh mai dawn a ni. Deuteronomy bungruk chang li atanga chang kaw thleng hian kan chhiar ange. Deuteronomy bungruk chang li atangin, Aw Israel mite u, ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a. Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Tin, heng thu vawiina ka pek cheu hi in thinlungah a cham reng anga, in fate thahnem ngai takin in zirtir anga, in ina in thut lai te, kawnga in kal lai te, In mut lai te, in thawh hun te in in sawi thin tur a ni. Tin, chhinchhiahna atan in ban a inzem anga in mit leh mit inkar a chal hrenna atan a awm bawk tur a ni. Tin, in inkawngka biangah te, in kawngkharah te inziak tur a ni. Chanchin tha Johana ziak bung riat chang 24 ah, Chuvangin in hnenah in sual nei rengin in thi ang ka tih kha. A ni chu ka ni tih in awi loh chuan in sual nei rengin in thi mawlh ang, a ti a. Hetah chhiar thla zel ila chang 27 ah Pa thu an hnenah a sawi tih an hre lo. Chanchin tha Mathaia ziak bung 28. Chang 18 atangin, Tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek a zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin ngai teh u kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. A chhiar tur a la tam hle na a, kan duh tawk ang a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Zaina kan thupui tur hi Pathian chungchang a ni tawp mai a. Tam tak chuan tul Pathian chungchang sawi sawi a ngai hleinem an ti thin a, mahse A ngai a niang. Hotute an tawngtai a thupuiah an rawn thlang tlat mai a, chuvang chuan Lalpan sawi a tul a ti a ni ang tih ka ring a, zainah hian sawi kan tumna rilruah pawh nasa takin Lalpa thu a lo thleng in ka hria a, thinlungah thahnem ngaih a na a, sawi tur chin erawh chu hriatthiam a harsa a, Marh chu Lalpan chakna min pek ang a, han sawi erawh chu kan tum phawt mai dawn a ni. Sakhua kan tih te, Kohhran kan tih hian innghahna Lungphum a lo nei vek mai a. Hindu sakhua leh Muslim sakhua leh Buddhist sakhua kan tih an awm fin theih lohna chhan, an intihpawlh theih lohna chhan leh sakhaw hran an nei duhna chhan chu an Pathian a in an loh vang a nia. Chutiangin Kristian sakhua kan tih pawh hi a lungphum chu Pathianah a innghat tlat a. Chutih lai chuan kan ram dung leh vangah hian Pathian thu kan tuipui ang aiin A thuneitu Pathianah erawh kan fiah lo hle a. Chuvah chuan zainah hian a thu kan tuipui tak Pathiana hi eng ang nge a nih tih hi kan sawi dawn a ni. Rilru tawngtaina nen i ngaithla teh ang. A pawimawh hle in ka hria kan thupui hi. Tichuan, thil mak deuh mai chu mihring kan lo piang chhuak hian belh tur, thlamuanpui tur, keimahni aia chung nung eng emaw hi kan zawng kan zawng a, kan dap kan dap a. Kan Mizo pi leh pu te pawh kha Kristianna inah kan ram a rawn thlen hma pawh khan Pathian hi an lo zawng nasa em em a. Anmahni phak tawk leh an hriatfiah theih dan tur tawkin Khuanu, Khuapa, Chung Pathian tih ang reng te an lo nei an lo nei tawh thin a. An rilru ah khan Pathian hriatna hi a lo awm a, chu Pathiana chu tunge a nih an hre lo a ni chauh mai a. Mizo te hi sakhua hian an khawthim kal lo, an lo fiah em em mai ni tih te kha a chiang a. Chutiangin hnam tin hian thlamuanpui tur, innghahna tur Pathian dap hian kan buai kan buai a. Chuvang chuan Zainah hian chu kan innghahna tur atana Pathian rintlak chu tunge a nih tih hi kan chhui tur a nih dawn a, ngun takin ngaithla ila tih hi kan inchah nawn leh duh bawk a ni. Tichuan Pathian biak danah hian, Pathian rinnaah hian rin dan hrang hrang a lo awm a. Pakhatnaah chuan Pathian a awm lo tia ring tlat pawl an awm a ni. Chu ho chu atheist an ti a, an rin dana kha atheism an ti mai, Pathian a awm lo an ti a, pakhat a ni nge, pahnih a ni nge, pathum a ni nge, a lama kha an ngaihtuah lo a, a awm lo an ti tawp mai. Dang lehah chuan Pathian chu pathum a awm a ni tih ring tawp mai pawl hian awm a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a hran pa tha an awm a ni tia ring pawl hian awm a, huaisen takin an ring mai a, chung ho chu Tritheist an ti a, an rin dana kha Tritheism an ti a, Pathian pathum awm ringtu an ni. A dang lehah chuan Pathian chu pahnih a awm a ni tih a nghet taka ring an awm a, chung ho chu Daitheist an ti a, an rin dana kha Daitheism an ti a, Pathian pahnih an ring a ni. Dang lehah chuan Pathian chu pakhat chauh a awm a ni tih ring hi an tam em em a, chung ho chu Monotheist An ti a, an rin dana kha monotheism an ti a, Pathian pakhat rinnaah hian an inla uluk em em a ni. Tichuan chu Pathian pakhat, Pathian a awm lo tih te, Pathian chu pathum tih te, Pathian chu pahnih tih te, khatiang ang zawng zawng kha chu a dik lohna kan chiang sa, um zui a ngai lo. Zalean Pathian chu pakhat chauh a awm a ni tih ring pawlah pawh hian inthen darh leh ngai a awm a, group thum kan awm. Pathian chu pakhat chauh a awm a ni, monotheist ringtu zingah hian Muslim an tel, Juda ho, Judaism, an tel, Kristian, Pathian chu pakhat chauh a awm a ni tih ring pawl hi hlawm lian takin khawvelah hian hlawm thumin kan kal a. Muslim ho chuan Pathian chu pakhat chauh a awm a ni an ti a, milem an be ngai lo reng reng a. Muslim ho chuan an Pathian chu Allah an ti a. Muslim biakin bula in kal chuan in hria ang, Allah. In let mai la ka thiam vat ang. Allah an bia a, an Pathian pakhat chauh chu Allah an ti a, Muslim be rawh. Genesis an hria, Exodus an hria, Noah chanchin an bel lutuk, Pu Par hriat chen hi chu an hre ve. Chu ho chu Pathian pakhat chauh a awm a ni tih ring nghet tlat mai an ni a, Allah an bia a, a dik lo, keini chu kan hriah um zui lovang. Pathian pakhat chauh a awm a ni tih ring pawl dang leh chu Juda ho an ni a, Judaism sakhua hi a ni. Chu Judaism sakhua chu Pathian pakhat rinah hian an extreme em em a. Pathian pakhat chauh tak tak an ring a, Pathian pakhat an rinnaah hian pawlh buaitu awm loin a mal ngawkin Pathian an ring. An Pathian chu Jehovah a ni. Tilai karah chuan Kristian te pawh Pathian pakhat ring kan ni, monotheism, monotheist kan ni. Pathian pakhat ring group ah kan tel a ni kan intih lai hian Pathian pakhat kan rin danah khan thuang hnih a awm leh tlat. Pathian pakhat a awm a, tah chuan minung pathum, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim intluk tlang, thlei bik nei lova biak leh rin tur tia Pathian pakhat ring bawm a inkhung si hi Kristian zingah an tam a ni. Pathian pakhat a awm ata chuan minung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim intluk tlang thei bik nei lova biak leh rin tur tih Trinity thurin hi Kristian zingah Pathian pakhat ringtu bawma inkhung tho si hi an awm tlat a. Chutih lai chuan Pathian pakhat ringtu inti ve tho mai. Pathian chu pakhat chauh a awm a. Chaw Pathian pakhat chauh chu minung pakhat chauh a ni a. Chaw minung pakhat chauh chu Pa a ni a, Fapa a ni a, Thlarau Thianghlim a ni bawk a. Minung pathum a ni lo va, mi pakhat a ni a. Mi pakhat khan Pa a ni a, Fapa a ni bawk a, Thlarau Thianghlim a ni bawk tih ring pawl Isua hi Pathian a ni tia tan tlat pawl an awm a. Chung ho chu Oneness tiin hriat an ni. I zir teh ang, uluk takin i zir ang. Tichuan Pathian pakhat chauh a awm a ni tih ring pawlah khan hlawm hnihin kan kal ta. Pakhatna chu Trini tih ringtu an ni. Pakhatna chuan Pathian pakhat chauh Isua chauh hi Pathian a ni a, Isua hi Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim a ni bawk tih ring tlat pawla kha an lo awm bawk si a. A khawi zawk chu nge dik anga dik lovang tih kan chhuifiah theih nan Kristianna hi ti zawngin kan sawi kual lawk ang a, Kristianna sakhua hi Judaism sakhaw peng a ni. Kristianna sakhua hi Judaism sakhaw peng a ni a, a vang chu an Pathian kan ṭawm avangin. Zentel te hian Pathian kan lo nei lo. Paul an a sawi alawm. Ephesi ah engtin nge sawi kha? Chuti chuan nangni hmana tisa zentel, tisa kut a siam, serhtan an tih ten serhtan loh an tih a teh u an ti a, a thu kha a eng emaw ti khawp mai. Khatih lai khan Israel ho khua leh tui nen inmihranin Khawvelah hian beiseina reng nei lo leh Pathian lova awmin kha Thuthlung lui hun laia khan Zentel te hian Pathian kan lo nei reng reng lo mai a. Chumi awmzia chu hemi sawitu hi Paula a ni a. Paula chu Judaism sakhua chhum hmin a ni a, Jehova cho betu a ni a, Jehova be lo reng reng kha chuan Pathian an nei lo a ti tawp mai a ni. Chutia Pathian nei lova kan lo awm lai chuan Israel te erawh chu Pathian neitu an ni a. Amosa lehkhabu kan chhiar chuan Lalpan engtin nge sawi kha? Aw Israel chhungkua te u, ngaithla teh u, nangni chauh hi khawvel chhungkua a ka hriat awm chhun chu in ni. Israel chhungkua chauh kha Jehovan a hriat chhungkua, a thlan chhungkua nia vangin chhungkaw pawn lama Israel chhungkaw pawn lama Pathian hriat theih dan a awm ve lo va, Pathian lovin zentel te hi kan lo awm thin a nih chu. Chutia Pathian lova kan lo awm lai chuan Lal Isua khawvelah lo kal ta a, a chiang asin pakhatnaah chuan Kanaan hmeichhia khan a fanu ramhuai man tidam turin Isua rawn ngen a, engtin nge Isuan a chhan kha? Israel hnam beram bo tan lo chuan tirh ka ni lo ve, an ti a. Mahse beidawng duh lo kha nu kha rawn kal zel a. Lal Isuan, Fate chhang laksak a ui hnena pek a mawi lo, an ti leh. Awmzia chu, Israel te tan hian Pathian ka ni a, nang Zentel nu tan hian Pathian ka ni ve lo va. Ka fa Israel te ei tur hi ka pe ang cheng a, nang Zentel ui cho nu hi ka fate Israel chhang hi ka la a, ka pe ang cheng a, chutiang chuan ka ti dam ang che maw? A tihna a nia. Se he hmeichhia hi a luhlul tlat mai. A tih tawh lamah chuan hlawhtling ang he nu hi chu nupui atan huphurh awm tak tur a ni. A tlin rei dawn tlat a ni. Hmeichhia an duh tawp, an thinrim rei lutuk mai chu mang an thlak. He nu hi chutiang mi chu a ni. Lalpa nih chu a ni e. Nimahsela uite pawh hian an pute dawhkan atanga chhang nawi tla chu an chhar ve bawk thin. Chu zet chuan Isua thinlung khawih ta. Uicho ni pawh hreh tawh lo, Isua hnena mi damna a chan dawn ai chuan Uicho an pu pawh engah mah ngai lo Lalpa, Uicho ah pawh min puh rawh ka pawm e. Mahse uite pawh hian pute dawhkan atanga chhang nawi tla chu an chhar ve bawk thin a. Chuvang chuan i fate ei tur Israel chhang zawng zawng hi ka dil lo che, a nei vang mai min pe rawh a tihna a ni. Chura chuan Isua khawih ta, Israel zinga pawh tiang em em a rinna nasa ka hmu lo. Kal la i duang i chungah thleng rawh se ti. Lalpa fakin awm rawh se. Kha zentel nu tan khan Isua kha lo kal lo, zentel ten Pathian kan lo nei lo. Mahse chuti lai chuan i Pathian neitu Israel te zawkin an Pathian an khen beh tak avangin Israel Pathian neitu ten an Pathian an hnawl a an khen beh tak avangin Pathian nei lo a lo awm thin Zentel te khan Israel te hnawl hnu Pathian a kha rinna in Pathian ah kan zuk tawm ta a. Chu chu engtin nge kan sawi ngam kan tih chuan Rom bung thum chang 20 pakua ti hian kan hmu. Paul an ti hian a sawi leh ta a, A ni lo le Pathian chu Juda te Pathian chauh em ni? Zentel te Pathian pawh a ni ve na nge? An ti a, amah vekin a chhang a, Ni ve e. Kan senior pastor Pu Vuana thusawi ka hre reng. Keifangah debate an nei a, Pathian thu a debate pui pan chhan tur a hre tlem lutuk a, a sawi dan tur nen lam hian a hrilh a, chuni chuan min ti la, tichuan ka chhang ang che. A hre hle. Pathian chu Judate Pathian chauh em ni? Zentelte Pathian pawh a ni ve lo em ni? Ni ve e. Sertante chuan rin avanga thiam chantirtu tur leh sertan lote chuan rin avanga thiam chantirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Zentelte Pathian pawh ni ve ang chu a ti. Hallelujah Lalpa Isua ming fakin awm rawh se. Israel te biak thin Pathian pakhat chauh kha a petu ten an lo hnawl tak avangin Pathian nei ve lo zentel te hian rinna in Pathian a Israel te Pathian pakhat kha kan zuk tawm a ni. Chuti lo ni takah chuan Kristian na lungphum hi Judaism sakhaw peng a lo ni ta a. Chuti lo ni chuan vawiin ni ah hian Pathian rindan a nana na chuan kan entawn an ngai ta a. Juda tena Pathian an rin dan ang che in Izentel te hian Pathian kan ring tur a lo ni ta a ni. Juda ten Trinity an ring a nih chuan i he lo a rin ve mai tur a ni. Juda ten an ring lo a nih chuan rin loh ve nghal mai tur a ni. A neitu zawk an ni a, an hrefiah zawk ang. Chauhah chuan Israel te erawh chu Pathian pakhat chauh be tur a tih an ni a, nichina kan chhiar chhuah ta kha. Aw Israel mite u ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chu Lalpa pakhat chauh tih tur a ni a. Han ti khang lang ila a sap tawng Bible atang pawh hian kan Mizo tawng Bible ah hian pakhat chauh tih hian lo letling hmai a, ka ui khawp mai. Aw Israel hote u ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni tih mai a ni lo. Aw Israel hote u ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa pakhat chauh a ni tih tur a ni. Chu chu Israel te Pathian biakna chhumhmin an nih dan chu a lo ni ta a. Chu Israel te biak thin Pathian chu Zentel ten kan ṭawm a nih chuan Israel ten Pathian pakhat an biak dan ang chiah hian kan be tur tihna a lo ni ta a. Israel te khuan Trinity an ring em? Ring lo. Chumi awmzia chu Trinity hi Judaism sakhaw pek a ni ve lo tihna a ni. He thu ka sawi hian mihring huatna in, a pawl huatna in, pawl ram humhalhna in thu ka sawi lo, zirtirna dik erawh chu ka sawi dawn. Zanah hian mihring mitthla tumah ka nei chuang lo. Ka do tur erawh chu zirtirna dik lo erawh chu kan do zel dawn a ni. Chutichuan Israel te khu Pathian pakhat an biakna hian an lo va han fir tehlul em. Aw Israel mite u ngaithla teh u Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa pakhat chauh a ni a tih lai hi Shema an ti a. Chu chu an tawngtai lai an ban vei lamah leh an chalah hian an hreng a, kha thu kha Hebrai tawng leh English in an ziak a, bawm te tak te an siam a, an khim thin a, an tawngtai lai an ban vei lamah an veng thin a. Chu chu Tefillin an ti a, kawngka bianga an tar bawk thin a, chu chu Mezuzah an ti a. An ro em em a, an thih dawn te hian cham chhuah hram hram an duh thin a nih chu mawle. Chutiang a lo nih lai chuan America rama Pentecost rawngbawltu lar tak mai Reverend David K. Barnard a awm a, chawhmeh chu Jerusalem-ah a zuk kal ta a ni. Israel te tefillin leh an mezuzah chu lei a va dil ve a, dawr nghaktu chuan ngun takin a lo en a, a phal hauh lo mai ni. He thil hi kan Pathian in a min pek, kan serh hran a ni a, zentel leiah kan phal lo lo ti. Thil zuarah chuan a kawm ber awm. Zentel leiah kan phal lo. Mahse David K. Barnard-a chuan Zentel ka ni na a, Trinity ka ring lo asin. Pathian pakhat ringtu ka ni a, Deuteronomy bungruk changli hi ka innghahna leh ka Pathian biakna innghahna a ni tih chu a va hrilh ta a. Chuan chu Juda nu rilru chu a lo hmel a lo eng ta a, lawm takin min lei tir ta a ni a ti. Thuthleng chuan Israel-te khuan Pathian pakhata minung pathum a awm a ni tih rinna leh Juda-ten Pathian pakhat chauh an biak dan hi a inlaichin lo tih a chiang tlat mai a. Chuvang chuan Zaina hian a nih loh leh chaw chene te Pathian pakhata minung pathum a awm a rinna chu Judaism sakhua Israel-te biak thin Pathian atanga lo kal a nih si loh chuan a lo chhuahna khawi lai nge tih kha kan um zui dawn a ni. Thil eng emaw chhawpna awm sela ka ti ta. Ah, tui tel lo hian UPC a tih tak tak thei lo. Kan mamawh tlat mai. Chuan min lo hrethiam mai dawn nia. Tichuan Pathian biakna Judaism sakhua atanga an Pathian kan copy laia kan Pathian biak dan hi kan copy zawk ten an pawm lo a nih si chuan to bul hran a nei tih a chiang ta tlat mai a. Chuti lo nih chuan khawvela milem biakna kan tih Jehovah biakna ni lo reng reng hi zirmi ten an han zir an han zir ta a to bul pakhat nei tih hian hmu chhuak ta tlat mai a ni. He kan Mizo zinga hming te pawh kan sawi ri teh ang. Reverend Doctor PC ah Reverend ka ti Doctor PC Biaksiama a awm a. A lehkhabu ziak ka chhiar thin a, ka ngaina a, lei loh a lei pawh ka nei lo a, ka nei kim deuh vek a ni. Hun nu hrilh lawm a tih lehkhabu a rawn ziak ah khan ti hian a ziak a, Khawvela milem biakna zawng zawng hi a ṭobul hi chhui chhui ila Babulon ah a tawp vek a ni a ti tlat. An tih dan te chu hrang deuh hret hret mah se ṭobul pakhat in an na lai hi an lo nei vek mai a, a tih hi a pawm awmin ka hria a. Chutih lo ni chuan Babulon kan tih hi Noah thlah kal zel Nimrod-a din a ni a, Bible-ah kan hmu vek a. Chutih chuan Nimrod-a chu pasal tha, mi chak, mi huaisen, ngaihsan awm a ni tih Bible-ah a inziak a. Tichuan, Nimroda chuan khua dina Ninevi khua te pawh dina Kalne khua te dina Bethel khua te pawh dina a khaw din zinga lar te ber chu Babulon a ni. Chutichuan chu Babulonah chuan a ram mite chuan Pathianah an be ta a. Nimroda kha Pathianah an bia a, Nimroda hovin Babel inchhawng sang kan tih pawh hi an sa a. Nimrod-a lim an din chu Babel inchhawng sang pindan pakhatah khan a lim an siam a, chu chu chibai an buk ta a, Pathianah an be ta a ni. Tichuan Nimrod-a chuan nupui a nei a, a nupui hi Semiramis a ni a, a nu a ni. E, a rapthlak hle mai. Amah hringtu, ama nu kha nupuiah a nei a nih chu. Chutih chuan Semiramis pawh chu nu duai lo tak mai, hmeichhe nasa tak mai a lo nih avangin a ram mitin an ngaisang leh ta em em mai a. Semiramis lim pawh chuan din a, Nimrod-a lim an dahna bulah khan an bia a, Pathian pahnih phawt. Chutih chuan fa an lo nei ta a, ka ti zung zung a, an fa neih dan zawng zawng pawh ngaihnawm tham sawi tur ka hria. Mahse kan sawi vek hman lo vang. Fa an lo nei ta mipa lo piang a, Tammuz an sa, Bible ah pawh hming a awm vek. Tammuz an sa a, ani pawh chuan ngaisang leh ta em em mai a. A pa Nimrod-a leh a nu Semiramis lim an dahna bulah khan Tammuz-a lim pawh chu an dah ve leh ta a, chibai an buk ta a. Chutichuan Pathian pathum biakna kan tih Nimrod-a leh Semiramis leh Tammuz-a biakna hi Babulon khua atang khawn a lo chhuak ta a. Tichuan, chu Pathian pathum chu chhungkua inhmangaih tawn then hran theih lo thawk ho angin chibai an buk a ni. Tichuan, chu Babulon khua chu chuan Pathian pathum biakna chu a tawp ta mai reng reng lo mai a, tlat mai a na. Thil mak em em mai chu tunlaiah America kan ngaisang. America rama jeans tight an hak chuan a tuk lawkah Aizawl nulai an ha ve mai. Enge ka pian tih lam an ngaihtuah lo. A ngal kual a ngal kual hian an ha tawit ve mai a ni. A dik tak chuan an hnung lam atang an en reng reng pawh a. A kawngkam vang va thawl tho zawng a pen deuh lawih lawih pawh hian America hak a nih chuan kan ha ve zel a. America rama an thil chin chu khawvel a darh zau a, khawvel a huap zel a. Babylon kan tih kha a hun lai khawvela an America ve a ni a. Chu khua an thil chin chhuah Pathian pathum biakna chuan leilung hi a dap chhuak ta vek mai a. Chu Babylon sakhua chu a lo darh zau zel a, a lo darh zau zel a, Hindu a lo piang ta a. Hindu chuan Pathian tam tak nei mah se, Pathian for bik pathum an nei a, Brahma, Vishnu, Shiva an ti. Hindu hian anmahni originality in Pathian pathum an nei a ni lo a, an copy chu Babulon Pathian a ni. Nimrod, Semiramis leh Tammuz tih kha hming an thlak a, Brahma, Vishnu, Shiva an ti. Greek hoin Zeus, Atheni, Apollo, Rome hoin Mercury, Venus, Jupiter, Aigupta hoin Isis, Horus, Serapis, Scandinavian hoin Odin, Thor, Frey a ni zel. Kristianin Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim. Babulon sakhua biakna nge Krititi hian hnaih zawka kan hriat Israel te Pathian pakhat biakna? Israel ten fir tak maia Pathian pakhat an biakna nge pawl zawka kan hriat a Babulon sakhua tih hi nangmah an lo ngaihtuah ang che. Tichuan chu Babulon sakhua chuan lei pum hi a lo ti rui ta Jeremia bung 51 chang rukah chuan Tlanbo ula Babulon khaw chhung ata mitinin mahni nun chhan him rawh se. A khawlohna boral phah suh u, Lalpa phupa lak hun chu a ni si a, ani chuan a thungrul ngei dawn a ni. Babulon chu Lalpa kut a rangka chak no lei pum tih ruihna chu a ni a. Hnamte no aiin chu ni chuvang chuan hnamte lung a mawl zo ta. Babulon chu a thlu thut a, boral ta amah chu ṭah vak vak rawh u. Babulon chu tihdam ka tum a, dam chuang si lo va, amah kalsanin mahni ram ṭheuhah i hawng ang. He kan tlan bosan tur Babulon Lalpan tihdam a tum pawh dam thei lo hi a leilung rut Babulon ni lovin Babulon atanga Pathian pathum lo chhuia biakna lo piang hi a ni a. Vawinia pawh hian Pathian pathum biakna ina a phuar khawm Kohhran a ni emaw, Pawl a ni emaw, eng hming pawh pu rawh se, Babulon atanga Pathian pathum lo biakna ina a phuar khawm a nih chuan chu chu Babulon khaw ropui a ni. Amah tlan bosana Pathian pakhat be turin nang leh kei hi Lalpan min ko ta. Hallelujah Lal Isua min fakin awm rawh se. chuan chu Babulon sakhua chu a lo kal zel a, a lo kal zel a. Engatinga ni chin khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kha Babulon sakhua kan puh mai, puh ngamna kan nei a ni. Chu Babulon sakhua chu a lo kal zel a, Babulon sorkar a ministry a lo tlawm ta a, Medo-Persia in an rawn thlak a ni. A ministry in thlak mah se ti zawng hian sawi ang. Congress ministry leh mnf ministry in thlak mah se kan sakhua chu Kristianna tho a ni. Chutiang che in khati hun laia rawng khawvel roreltu ah kha Babulon te, Medo te, Greek te, Rome te kha a ministry in thlak in thlak mah se an Pathian chu Pathian pathum a ni reng. Medo Persia chu Greek sorkar in a rawn thlak leh Alexander a ho khan Greek chuan Pathian pathum Zeus, Athene, Apollo an rawn nei. Greek sorkar chu Rome sorkar in a rawn thlak ve leh a, Rome sorkar pawhin sakhaw dang an lo la be chuang lo, Mercury, Venus, Jupiter. Chu Rome sorkar vang lai tak Mercury, Venus, Jupiter betu ten khawvelah ro an reh lai chuan Isuan khawvelah kohhran a rawn phun ta a. Anmahni ramsa khua kha rawn ring ve mai reng reng lo va, anmahni awptu sorkar Pathian kha rawn ring ve reng reng lo va, aman Pathian pakhat biakna kohhran a din a nih kha. Hallelujah! Lal Isua ming fakin awm rawh se. Pentecost nia kohhran lo piang khan Rom sorkar sakhua a tawm lo va, Pathian hran biakna pawl a din. Chaw Pathian pakhat bitu kohhran Pentecost nia lo piang chuan Lal Isua chauh hi an bia a, Isua chauh an ring a, a hmingin sual ngaihdam nan baptisma an chang a, thlarau an dawng mai a ni. Chaw zirtirna chu a kal zel a, kal zel a, nimahsela AD za a lo liam ta. AD zahnu lamah chuan zirtirte an lo muhil zo ta a. Mathaia ziak bung 13 ah bu neitu paina lo ah bu chi dik tak a theh ṭiak a. Amaherawh chu bu chi dik tak a theh ṭiah laiin a bawite an lo kal a, ka pui lo a sawn bu chi dik tak i theh na nge an rawn ti a, theh em awle. Anih leh bu lem saw khawi a mi nge ni ta an ti a. E hmelmain ka muthil hlanin thil dang a lo ti ve a, bu lem chi a lo theh ṭiak ve ni chu tiang deuh khan lo pakhatah bu chi chi hnih a lo ṭo dun ta a. Bu chi pakhat chu Lal Isua zirtirte theh ṭiah a ni a, bu chi pakhat chu Isua zirtirte muthilh hnua hmelma theh ṭiah a ni a, chu chu Trinity hi a ni. Chu Trinity chu Bible-a mi a ni lo a, Babylon-a mi hi a ni a. Bible-a minung pathum an awm tih ziak hang pakhat mah kan hmu si lo. Chu chu lo kal zel, lo kal zel e, AD 325 Naisi khua khawmpui khan Kohhran thurinah lo pawm ta a nih kha. Bible-ah hmuh tur a awm lo vang. Engatinge Bible a awm si lo heti tak mai a thurina kan nei tak le kan tih chuan maw Babylon thurukin kohhran min run maw le. Chuvah chuan tlanbo ula Babylon khaw chhung ata mitinin mahni nun chhan him rawh se tiin Lalpan nang leh ke hi min lo ko ta a. A tlan chhuak ngam chu i tlan chhuak ang le. A pawl ram kan sawi lo a zirtirna ania aw ka sawi ni. Pawl hming tu mah va puh tur ka hre lo. UPC pastor kan ina UPC hi kan vanram kaipui turah kan hril ngai lo. Presbyterian i tlakpui ngawt dawn lo, Baptist i tlakpui ngawt dawn lo, zirtirna buh chi hi vanram kan kaipui tur a ni tlat a. UPC na in vanram min thlen dawn lo a, Presbyterian na in min thlen dawn bawk hek lo a, IKK, Isua Krista Kohhran pawh hian intingial thin mai lakah khan ko riat tu vak lo ang. Pathian Kohhran te kan tia hnaih hmel, Kohhran thianghlim te pawh hi kan tia fai hmel kuar mai. Mahse a pawimawh zawk chu i nunphung a ni. Lalngil neia zel tan thulh chuang si lo te an tam asin aw. Lal rawngbawl i vawikhat mah inkhawm lo. Hming hi chu kan duh duh kan vuah thiang alawm. Mahse pawimawh ber chu kan vanram kaipui tur chu kan Pathian thu vawn hi a ni tlat mai a. Chauhah chuan Jerusalem atanga rawn hril tan ang taka Pathian pakhat biakna buh chi hi pawm lo a ni chuan unau duh tak vanram i kai dawn lo a nia aw. Chauhah chuan ngun deuhin kan ngaihtuah ngai ta a ni. Tichuan, Israel-te Lalpan hnama din dan pawh hian chhui lawk ka duh a. Pathian pakhat biakna, Pathian pakhat biakna, Israel ten Pathian pakhat an biakna leh vawiina Trinity thurina hi a inmil nge inmil lo tih hi tawite a han kir leh lawk duh lai ka nei a. Min lo hrethiam ula kan rama mithiam rual an ni bawk a, rinthu in ka sawi dawn lo a, an lehkhabu ziak atanga ka rawn lak chhuah han chhiar duh ka nei a, min lo hrethiam lawk ula. An hming te pawh sawi duh ka nei huat vang a ni lo. Rev. R. Lalthanliana, Lalthanliana, chuan Kohhran Thurin Tlangpui puan chhuahna tih buah khan phek sawmpakua hnih khat leh hnih hniah ti hian a ziak a. Pathian pakhat chauha mi nihna nei pathum an awm thu hi Bible-ah pathum a awm tiin sawi lo mah se, hmun tam takah pakhat aia tama an inlantirna a awm avangin chik taka Bible bihtute chuan Pathianah mi pathum an awm tih hi an pawm theuh a ni. A sawi zel dan chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu mi pathum in ang thap, a mal theuh a lak hran chuan Pathian tling pakhat mah awm lo. An pathuma an infinkhawm erawh chuan Pathian pakhat ni si a ni. Har hle mai. Pa leh Thlarau Thianghlim tel lo chuan Fapa chauh i mal din ta se, Pathian a tling lo. Chutiang zelin Pa leh Fapa pawh hi mal din se, Pathian a tling chuang lo. Mahse, sawi zelnaah chuan Thuthlung Tharah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim te hi a hrang theuh pawhin awm sela, Pathian an ni ngei tih lanna a tam a ni tih kha a ziak a ni. Hei hi lehkhabu atanga ka lak a nia. Rev. ZT Sangkhuman Thlarau Thianghlim leh a hnathawh tih buah chuan tiin a ziak a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu Pathian pakhat chhunga mi an nih avangin Pa chu Pathian a ni a, Fapa pawh Pathian a ni a, Thlarau Thianghlim pawh Pathian a ni a, a mak em em na chu Pathian theuh pathum chu Pathian pathum ni lovin Pathian pakhat chauh a ni. Sawifiahna tur tehkhin thu chiang tawk a awm thei lo, a ti a. A sawi zel danah chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu Pathian pathum ni lovin Pathian pakhat chauh an ni. Rev. Sai Aithanga, kan mithiam kan chhuan vawr te an ni. Thurin zirna bu phek sawmpasarihna ah Pathian chu pakhat chauh a awm a, Pathian pakhat ah chuan minung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm tihna a ni. An pathum hian nihna hmun khat, thil tihtheihna leh ropuina intluk tlang an ni a, an pathum hian tumah thlei bik nei lova biak leh rin tur an ni. Pathian zepui leh nihna zawng zawng kha an nei kim theuh a, engkimah Pathian an tling theuh. Mahse Pathian pathum chu an ni si lo. Pathian pakhata minung pathum an ni si. He thuril hi mihringin hrilhfiah chian phak rual a ni lo va, hrilhfiah chian tum lovin Bible-a a lang chin i pawm mai tur a ni. Tehkhin thu engmahin a tehkhin phak tak tak lo va, chuvangin tehkhin thu engmah hman loh mai tur a ni. Chuti lo chu kan tehkhin thu hman khan ngaihdan dik loh min nei tir thei dawn a ni. Tia. Rev. Peter May-a hian MTA chheu zirlai bu a ziak a, Rev. Deng Thuaman a letling a Mizo tawngin chu a lehlinna bu phek 30 pakuana chuan tin a ziak a. Pathian a mi pathumte chu nep bik awm chuang lovin an pathumin Pathian tak an ni a. Chuti ni se Pathian pathum kan nei em ni tiin zawhna a lo chhuak thei ta a. Chhiarkawp dan anga kan sawi chuan Pathian pathum tih chu a dik thei ang a, mahse chhiarkawp dan chu hman tur a ni lovang. Chhiarkawp dan kan hman chuan Pathian hlir pathum belhkhawm chu Pathian pathum a ni ang a, hetah hi chuan pathum tih aia tawp chin nei lo tih hmang ta zawk ila, tawp chin nei lo thuah thum kan dah khawm chuan tawp chin nei lo tho a ni. Pathian a minung pathum, Pathian ni vek bawk si, Pathian pathum ni si lo, Pathian pakhat chauh ni bawk si hi chhiarkawp dan hmanga chawhfel chi a ni lo ve. A har hle mai. Israel ten Pathian pakhat an biak dan nen chuan a va inhlat em? Hei huatna in ka sawi lo a ni aw, hmangaihna in ka au in ka hria. Zainai hian Pathian pathum bia kan lo ni palh ang tih te a va hlauhawm teh lul e. Chauhah chuan Zainai hian Israel ten Pathian pakhat an lo biak dan hi chu a extreme em em asin mawle aw, tiang kan chhiar teh ang. Isaia bung 44 chang rukah chuan Lalpa, Israel ho Lal, An tlantu sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, Kei hi hmasa bera chu ka ni a, hnuhnung bera pawh ka ni, keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo. Lalpa Isua ming fakin awm rawh se. Isaia bung 44 chang riatah chuan, Keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm em? Lungpui reng reng an awm lo, pakhat mah an awm ka hre lo. Jehovah tia nih chu midang an tel a va han hlau tehlul em! A chhiar tur la tam mai kan chhiar seng lo ang, kan chhiar zan khuang te hlauhawm. Vawinia hian Isaia lehkhabu te ngun taka kan chhiar a, Deuteronomy lehkhabu te ngun taka kan chhiar chuan Israel ten Pathian pakhat an biakna hian e pawlh buaitu a nei lo va, pakhat mal ngawk an ring a nih chu mawle. Chutih chuan Israel te chu engatinge chutianga Lalpana kohhran kan tih chuan chu Babulon sakhua chuan leilung kha a chim pil hneh em tawh avangin Leilung rawng zawng a lo lua kha zawh tak avang khanin Abrahama te mihring dang reng reng kha Pathian pathum betu an lo ni ta vek mai si a. Lalpa Pathian Jehova chu a khua har em em thin a, mah betu tur hi a zawng thin a, tumah a hmu zo lo a nih chu mawle. Chutih lai chuan Abrahama thinlungah hian Pathian pakhat beiseina a awm ve det det lai hi Lalpan a ruh hmu a, Abraham, I khaw lam ata leh i pa in ata leh i laichin ho te zing ata kal chhuak la, ram ka leng tir tur che lamah chuan kal rawh, tah chuan chi ropui takah ka siam ang che. Abraham hi Babulon sakhua lo ringtu Pathian pathum lo betu a ni a. Amar chu Babulon sakhua lung a awi kim thei lo va, Pathian nung pakhat awm a rinna neih laiin Lalpan a rawn ko ta a, mak em em mai chu maw ngaihtuah chiang ang. Abrahama hian Babulon Pathian a biak thin kha paih sela, an khua kha chhuahsan lo se a dik mai lawm ni? Mahse Lalpa lungawina chu sakhaw dik lo a lo biak tawhna, Pathian dik lo a lo biak tawhna, thurin dik lo a lo rin tawhna, a khaw lam, a pa in a laichin te kalsan a, Kanaan ramah Pathian pakhat chauh betu hnam thar pa atan Lalpan Abrahama ko ta a nih kha. Babulon chu tihdam ka tum a, dam chuang si lo tih a nih avangin Lalpan tihdam a tum a, a dam si tak loh avang khan amah betu tur hnam thar din rih ngawt loh chuan Lalpa betu khawvel an awm thei ta si lo va, amah an biakna leilung atana Kanaan ram Lalpan a pe ta a ni. Tichuan Kanaan rama chuan han inthla pung chho ta tak tak mai a le. Lalpana duh uluk em em mai chu, Aw Israel mite u ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa pakhat chauh a ni tih hian i tlat mai zel a nih chu mawle. Chauhah chuan vawinia hian chu Israel te biak thin Pathiana chu Jehova tih an koh hi a ni a. Chutih chuan chu Pathiana chu Israel ten an biak lai kha chuan thlarau a ni a. Pathian chu thlarau a ni a, chibai buk tuten thlarau leh ti takzetin chibai an buk tur a ni tih avangin Pathian chu thlarau a ni a. Nimahsela mihringte sual tlan turin Pathian chu mihringa a lo chan loh chuan nang leh kei kan dam zo tawh bawk si lo va. Chauhah chuan Pathian ropui tak chuan a mihring siam sual a tlu tawh te tlan chhuak leh turin amah ngeia kha mihring a rawn chang turin thutlukna a siam ta a nih chu. Va ropui em Lalpa Isua ming fakin awm rawh se. Engtin nge kan hmuh kha Lalber te Lalber leh Zion roreltu engtia awm thei nge mihringah a hmangaih a va mak em. Lalber te Lalber leh Zion roreltu kha lei hmun hnuai hnung berah nang leh kei tlan turin bawi angin a rawn chang asin. Pathianin a fapa a nei a, chu fapa chu mihring tlan turin a rawn tir a ngai suh. Amah Pathian zawka kha mihringah a rawn chang a ni zawk. A chiang khawp mai. Chutih chuan mihringah rawn chan dawn avang ti zawng hian kan sawi leh lawk ang a. Pathian tan hian bawng tlan ngai ta sela, Pathian chu bawngah chang ang. Fanghmir tlan ngai ta sela Pathian chu fanghmirah a chang ang. Mahse a tlan tur te kha mihring kan nih avangin Pathian chu mihringah a rawn chang ta a ni. Chutih chuan mihringah a rawn chan dawn chuan hrin ve a ngai a. A hringtu tur atan Mari a rawn thlang ta a ni. Chutih chuan Mari chu a rawn be ta a, Josefa nen a lo inhual lai an nih avangin mipa ka nei lo asin, a ti a. Thlarau Thianghlim mi chunga lo thleng anga chungnung bera thil tih theih nen e hliah khuh ang che. Josefa'n then a tumah i nupui hual Mari chu nei hlau suh, a naupai chu Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin. Trinity thu rin ang hian lo dik dawn ta sela, Isua Pa chu a Pa a ni mai a, Thlarau Thianghlim i Isua Pa an ti ngai lo va, amaherawh chu Mari rai tirtu hi maw a Pa ni lovin Thlarau a ni tlat. Thlarau Thianghlim i chunga lo thleng anga chungnung bera thil tih thin a hliah khuh ang che. A naupai chu Thlarau Thianghlim laka mi. Mari raitirtu hi Isua pa a ni ngei ngei tur a nia inthlahchhawn dan anga kan ngai dawn a nih chuan Mari raitirtu chu Thlarau Thianghlim a ni si a, Isua pa chu Thlarau va ni mai awm ve. Chutia lo nih chuan a pa a kan puh tak tak hi chu a upa tawh khawp ang. A pu. Mahse thil awmzia zawk chu Pathian kha thlarau a ni a, chuni chuan chu thlarau chu mihring a rawn chang turin Mari kaw chhungah a lut a, a lut lam chu thlarau a ni a, chu thlarau chu Marin dan angin a lo pai ve a, thla kaw hnu velah a lo piang ta a, a lut lam chu thlarauin a lut a, Marin a pai hnuah mihringin a lo chhuak ta a ni. Chu chu Pathian Fapa an ti. Chauhah chuan Pathian Fapa tih chu Pathian mihring a rawn chang tihna a ni a. Lal Isua Krista taksa kha a Fapa chu a ni a, amah khan a Pa niin a famkim a awm reng zawk. Amah chuan Pathian famkim a tinreng chu taksa neiin a awm reng si a ti mai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chauhah chuan vawiin hian Pathian pakhat chauh Isua Krista biak hi Pathian biak dan tur dik tak chu a lo ni e. Tichuan chu Pathian pakhat lo pianga chu vawiina Trinity thurinah chuan thuthlung lui hun lai Pathian Jehova leh thuthlung thara Bethlehem a lo piang Isua hi mi pakhatah an ngai thei lo va. Mahse amah Lal Isuan Jona bung sawm bung riat chang 24 ah khan ani chu ka ni tih nawi lo chuan insual nei rengin in thi mawlh ang. A ni a tih hi chatuan Pa Jehova kha a ni tlat mai ni. A ni chu ka ni tih nawi lo chuan insual nei rengin in thi mawlh ang. Bethlehem a lo piang kha mita an hmuh theih tawk a ni a. Nimahsela Bethlehem a Marina a hrin a kha chatuan Pa a ni tih inhrilh hriat a duh ngawih ngawih a, an hrefiah zo si lo a nih kha mawle. Chumi ti chiang em em mai tu chu. Zawnlei Isaia lehkhabu bung 45 chang 28 kan chhiar chuan kan chhiar nghe nghe teh ang. Tihian kan hmu. Bung 45 chang 18 ah Lalpa van siamtu chuan ani chu Pathian leilung hi din a siamtu chu a ni a, ani chuan leilung hi a ti nghet a, engmah lova a siam lova, mihring awm nan a din zawk a ni hetiin a ti si a, kei hi Lalpa chu ka ni, a dang reng reng an awm lo. Heta Lalpa a tih hi kan ti ve khanglang teh ang. Hebrai tawng, Hebrai Bible ah chuan Lalpa a tih hi Jehova tihna vek a ni. Bible i chhiar a, capital letter a Lalpa tih inziak zawng kha Hebrai Bible ah chuan Jehova tih a ni vek ang. Chutih chuan Lalpa van siamtu chuan tih hi Jehova van siamtu chuan ani chu leilung hi dina siamtu chu a ni tih tur a lo ni ta a. Chutih chuan Jehovan leilung a siam a, leilung a din tihna a nih chu. Chutih lo nih lai chuan Hebrai bung khat chang sawm kan va en chuan, Nang Lalpa, a tirin leilung nghah chhan i phum tawh a, vante pawh i kut chhuak a ni, a ti tlat mai. Nang Lalpa, a tirin leilung nghah chhan i phum tawh a tih hi Isua kha a ni leh si a. Heta Lalpa, nang Lalpa a tih hi Jehova, nang Jehova, a tirin leilung nghah chhan i phum tawh a. Tih leh Isaia bung 45, Lalpa Jehova, van siamtu, mahni chauha van kai pharhtu chuan leilung hi engmah lova siam lova mihringte awm nan a din zawk a ti avangin Jehova chu Bethlehem a lo piang Isua kha lo nih hi mawle. Hallelujah Lalpa Isua ming fakin awm rawh se. Ani chu ka ni tih nawi lo chuan insual nei rengin in thi ang a ti awmzia chu. Isaia bung 45 chang 18 a Lalpa van siamtu Jehova kha keimah hi ka ni tih in awi loh chuan insual nei ringin in thi ang Lal Isua ti a nih hi mawle. Kan ring em? Sawi tur a tam khawp mai. Dang leh ah chuan ti hian kan hmu. Zawnlei Joela lehkhabu bung hnih chang 28 vel bawr a ni awm e. A chang tak ka chu a awm hrim hrim mai Joela ah khan. A Bawchang 26 atanga hni sarih lam atanga kan chhiar thlak chuan Jehova chanchin zel a sawi thla a, Jehova chuan Jehova chuan a ti thla zel a, a tawpah ni nunungah chuan mi zawng zawng chunga ka thlarau ka lei ang a ti a. Mi zawng zawng chunga thlarau leitu tur chu Jehova a nih zia tah hian a lo lang a. Tichuan Lal Isua khawvel a lo kal ta a, Jordan luia baptisma chan laiin a chungah thlarau a rawn fu a. Chaw chu Johana ziak bung khat chang 33 kan chhiar chuan Baptistu Johana chuan, Lal Isua Krista chu a lo kal a, baptisma ka chantir laiin a chungah thlarau angin a lo fu a, thu ro angin a lo fu ta a. Tichuan tuia baptis tura min tirtu khan tu pawh baptisma i chantir laia a chunga thlarau lo fu i hmuh chu chaw me chaw Thlarau Thianghlima baptis tu tur chu a ni ang min ti a, amah chu ka lo hre ta a ti. Joela lehkhabu ah Jehovan mi zawng zawng chunga ka thlarau ka lei ang a ti a. Awmzia chu mi zawng zawng Thlarau Thianghlimin ka baptis dawn tihna a ni. Thlarau Thianghlima baptistu tur chu Jehova a nih thu Joela ah kan hmu a. Lal Isuan baptisma chana chunga Thlarau a rawn fuk tak chiah khan a baptistu Johana khan Isua ngei kha mi zawng zawng chunga Thlarau Thianghlim leitu tur chu a ni tih ka lo hre ta a ti a nih chu. Hallelujah Lalpa Isua min fakin awm rawh se. Jehova kha Isua hi a lo ni e. Sawi tur a tam khawp mai. Thlarau Thianghlim a mite baptist tu tura chu Lal Isua a nih si chuan Zawlnei Joela lehkhabu a ni zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang titu Pathiana kha Bethlehem-ah a lo piang a ni tih hi fiah a va han duhawm tehlul e. Sawi tur tam tak a la awm a ni. Genesis bung khat chang khat kan chhiar zawh tirin Pathianin lei leh van a siam a ti a ni a. Chaw chu Jehovah kha a ni a, Pathian kha a ni a. Chuan chanchin tha zo leh ziak bung khat chang sawmah chuan Isua chu khawvel siamtu a ni a rawn ti leh mai a. Genesis bung khat chang khat a lei leh van siamtu Pathian Jehovah kha chanchin tha zawn a ziak bung khat a Pathian lei leh van siamtu nen khan mi hran an ni lo, Pathian pakhat an lo ni. Israel te biak thin Pathian a kha an lo ni ngei a ni tih a han chiang teh lul e. A sawi chen a ni lovang. Dang leh ah chuan Paula pianthar dawnin Damaska daiah engin a rawn chhun tlu ta. Vawinia pawh kan ngaihthlak tawh kha. Saihan senior upa pakhat sawi Pastor zam lovan min hrilh a, ni thil a chhinchhiah thiam a. Paula chu Damaska daia kal hawr hawr a, kal hawr hawr a leh a ngam lo van tawng a leh mit a del rap mai ni. A ngam lo va tawng kha lo ni. Hriphaw Lianzuala tawngkam te pawh kha ka hre chhuak. Hriphaw Lianzuala tawngkam hi thiam khawp a. Khaw karah truck an zin a TMB ah an motor a chhe ta si a TMB hnuai a riak a a tho a an khum a mu a mawi in ti a tho thut mai a TMB mawng an tauh mai chu a nat zia nat zia chu dum de leng chuai chuai chu nep lutuk thlangra tiat tiat thil dum lian pui pui hi lui kawr lam pan an liam hian an liam thla zung a nat zia nat zia chu a gui hian a gui dut Paula hi Pathian pakhat biakna mi extreme lutuk a ni a, a Pathian chu Jehovah a ni tia ṭan tlat a ni. Chuvanga Isua leh a zirtirte kha man khawm tum a ni. Engvang nge kan tih chuan Lal Isuan Pathian ka ni a rawn ti ve khanglang kha Jehovah chauh be tan chuan pawm har tlat alawm. Chuvang chuan Jehovah tan tiin rawngbawlin a feh chhuak ve a, Damaska daia eng a rawn chhun tlut a la mit a del rap mai a. Paula mangang chuan Lalpa tu nge i nih? an ti ta a. Ti hian sawi ang, Bible-a Israel ten Lalpa an tih reng reng chu Jehovah tihna vek a ni. Paula hian Jehovah tu nge i nih a han ti ngei ngei dawn. A rawn chhangtu chu tunge ni kan tih chuan i tih duh dah Isua ka nei. Lalpa tunge i nih? Jehova tunge i nih? Tia Paula zawhna chu a rawn chhang tawh chu Bethlehem a lo piang Isua khan i tih duh dah Isua ka ni a rawn ti a nih chu mawle. Hallelujah! Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Chauhah chuan Lal Isua Krista hian lungngai rawh. Isua hi Pa a ni a, Fapa a ni a, Thlarau Thianghlim a ni bawk tih kan ring mai a ni zawk. Pathian pakhat chauh a awm a ni tih kan rin hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan paih reng reng lo. Mahse minung hran an ni lo, Isua nihna vek a ni tih kan ring mai zawk a ni. Kei pawh Pa ka ni a, Fapa ka ni a, Pastor ka ni a. Pa leh Fapa leh Pastor ka ni avangin minung pathum ka ni lo va, mi pakhat chauh ka ni a. Pa leh Fapa leh Pastor chuan hming a nei a, Thangliansanga a ni. Pa leh Fapa leh Pastor ka nih avangin minung pathum ka ni lova mi pakhat chauh ka ni ang hian Pathian chu pakhat chauh a awm a, chu Pathian pakhat chauh chu Pa a ni a, Fapa a ni a, Thlarau Thianghlim a ni bawk a, a hming chu Lal Isua a ni. Hallelujah! Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chu Isua Krista chu Pathian famkim a ni a, Fapa dik tak a ni laiin Pa dik tak a ni bawk a. Chutih chuan chu Pathian biak nan tak mai a chu Kohhranah khan phunin a lo awm a. Nimahsela chu Pathian pakhat biak dan dik tak pawlh buai chu chuan Babulon sakhua kha put luin a lo awm ve ta a. Chu Babulon sakhua chu Lalpa hian a ngaidam thei reng reng lo va tlan bo ula Babulon khaw chhung ata mitinin mahni nun chhan him rawh se tiin Lalpan hun hnungah min lo ko thar leh ta a ni hi mawle. Chuvang chuan vawiin hian Lal Isua Krista chauh biakna ai nun hlan turin Lal Isua hmingin kan sawm thar leh duh che a. Unau duh tak Pathian thu hi tui viau mah la i biak Pathian i fiah loh chuan e a buaithlak khawp ang. Paula chuan ka rina chu ka hria a tia vawiin i biak Pathian hi i chiang ngei ngei tur a ni. Chuvang chuan vanrama kan kal hunah pawh tunge kan hmuh ang? Isua mawle kan hmuh dawn le. Enge chu chu kan sawi theihna chhan? Thupuan bungli kan chhiar chuan ti hian kan hmu, kan chhiar teh ang. Thupuan bungli ah chang hnih atangin tin chawp leh chilin thlarau in ka lo awm ta nghal a, tin ngai teh vanah lal thut phah a lo in hung a, chawhmeh thut phah ah chuan mi pakhat a lo thu bawk a. A thu a chu tunge nia sawi si lo a inchuh thei ta, a thenin e pa kan ring ang a. Mahse, a thu a chu e, a hnuai hian a sawi chiang alawm. A sawi thla zel, a chang riat a. Tin, thil nung pali chu thla paruk theuh an nei, an vel leh an chhung a mi te khat an ni a. Tin, Lalpa, Pathian engkim ti thei a, awm tawh a leh awm mek a leh lo la awm tur a chu a thianghlim e, a thianghlim e, an ti a. Lalthutpha a thu a kha maw? Lalpa Pathian awm tawh a, awm mek a, lo la awm tur a, an ti a nih chu. Chu chu Isua ni chian zia ti hian kan hmu leh ta a, thupuan bung khat chang riatah Lal Isuan, Kei Alpha leh Omega ka ni, Lalpa Pathian awm meka awm tawh a, lo la awm tura engkim ti theia chuan a ti. Lal thutpha pakhat chauh vang laiin hung a, chu thutpha thu chu tu dang ni lovin Isua a thu dawn. Chauhah chuan vawiin hian Lal Isua Krista hi chatuan Pa, Pathian pakhat awm chhun a ni tlat mai a nih chu mawle. Van ramah pawh hian an kal ila, Trinity kan hmu dawn lova Pathian pakhat chauh kan hmu dawn a nih chu mawle. Aw. Vawiinah hian Juda ten la har lohna chhan chu maw? An Pathian pakhat biakna an fir lutuk a, mahse chuan Pathian pakhat chu mihringah a lo chang tih an la hre ve lo a tin a ni. Keini erawh chu Lalpa min hmuh tir chiang alawm, kan Pathian chu tisa in a lo chang. Timothea chuan khat a bung thum chang 16 ah kan Pathian ngaihsakna thuruk chu hnial rual lovin a ropui a ni. Pathian chu tisa in a lo chang a, God was manifest in the flesh. Kan Pathian chu taksa puin a lo kal tihna a ni. Fahlai te kan sak thin kha Davida thlah ah a lo leng Lalber khum tir rawh u. Davida bulpui zawk a kha Davida thlah ah a lo leng. Davida thla a lo len chhung hi chu kum 30 lek kha nia kan hai hman mai mai a tin alawm mawle. Mihring a rawn inti danglam chhung hi a tlawm em mai a kan hai hman mai mai a nih hi. Unau duh tak, mihring a lo chan hmang khan chatuanin Lalpa chu kan hmu leh dawn a nia aw. A tlawmna avangin hnawl thin mah ula maw, Lalpa hi a ropuina nen a lo kal leh dawn a nia aw. A tlawmna silfen nen miten an hnawl a, nangin ui reh a fa an ti a, an duh lova an hnawl a. Mahse a ropuina zawng zawng nen Lalpa a lo lang leh dawn tlat a ni. I lungngai awma lei hian ngin chuan i ropuina nen i lo kal leh hun chuan lei leh van reng in an dawl zo lovang. Bethlehem a tlawm taka lo pianna lungngai awm ah lei kha nghing a, lir te lo nghing a, lungpui a lo khi chat a, khua te a lo thim ta. Ropui angin a Lal Isua lo kal thawm ah hian khawvel hian a va han dawl zo lo rua mai em? A hming thianghlim baptisma lo chang te erawh chuan Lalpa kan lo lawm ang. Lal Isua Krista chauh biakna, Pathian pakhat chauh biakna ah hian unau duh tak kan sawm duh che ni. Isua chauh ber aw. Chutih chuan chanchin tha Mathaia ziak bung 28 chang 18 ah khan engti nge kan chhiar a kha? Isua vana lawn dawnin farewell speech, inthlahna thuchah a sawi ta a. Pa a boral dawn a, amah in chhungkua ro a rel theih tawh dawn lo avangin thu rochhiah a ziak a. A thu rochhiah chuan chhungkua ah a pa thih hnuah thu a sawi ta a. Pa awm tawh lo mahse a thu rochhiah khan chhungkua ro a rel ta ang hian khawvela Lal Isua awm chhung zawng kha chuanin chhandamna tur thuthlung pek an tul lo va. Mite chhandamtu kha khawvela leng miau avan a duh duh a chhandam mai na thu thu kha a ni mai a. Mahse amah ber a awm dawn tak loh avangin thu rochhiah pa berin a chhiah ta a. Lei leh vana thunina zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutih chuan ka lula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming ah chuan baptis ula, thu ka pek apiang pawm turin zirtir a utin a chah thlap mai a. A thu chah chhetu zingah hian Mathaia tel a, Petera pawh tel ngei mai. An ngaithla thap mai a, chuan vanah lawn ta daih mai. Vana lawn hnuah khan ni sawm lai mai la Pentecost ni lo thleng tur an lo nghak a. Chutih chuan Pentecost ni a lo thleng ta a, Peter an sermon an sawi ta a le. Lal Isua Krista Calvary Cross a inkheng bet a, phum in awm a lo tho leh ta a tih thu an sawi chu an thinlung chhun angin a lo na ta a, vawiin a kan ngaihthlak tawh kha. Sual niin hriatna piah lama ṭah piah na a ṭahna piah lama lungngaihna a ni. Thinlung chhun anga na te chu chemte in i thin han vit teh i hre khawp ang. Ṭah piah lama lungngaihna engtin nge kan ti tak ang le tiin Petera'n rawn zawt a. Petera'n Simula insual ngaihdam nan Lal Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u a tih lai khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah baptis rawh u tia lo ziaktu Mathaia hian Petera hian tisual ni sela chu a correct ngei ngei ang. Chiang em aw? Kan hawi her ah kan fuh lo. Kan fiah dan a chiang lo. Kan thianpa pakhat a nau sipai a zuk intlar ve. A rawn tla a. Biakai nau chu engah nge rawn tla kan ti. Hawi her a tla. In hawi her ah khan a la chiang lo. Ni sawm emaw la kal ta ah khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah baptis ro tiin Isua'n thu a chah a. A chah atanga ni sawma i Petera'n Isua hmingin baptisma a chantir ta daih si a. Petera hian thil tihsual nei ni selang chuan a zirtir midang hian an correct tur a ni. Mahse an ngawi hmak. Lungpui chu a nghawk theihnghilh ang mai a, an ngawi vang tu mah ning man sawi tawh lo. Awmzia chu chu Peter hian a ti sual lo va, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chu Lal Isua a ni tih a hre chiang tlat a. Chutah chuan Isua hminga baptisma a chantir chiah khan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin an chang a ni zawk. Hallelujah Lalpa Isua hming fakin awm rawh se. Mi in Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tih chhama chan hian tu hming mahin a chang lo. Pa, Fapa, Pastor ka ni. Kan thiante pakhat ka tir ve ta a, va kal ta la. Sawtah tuikhuah tlangah Pa leh Fapa leh Pastor hmingah chuan baptisma va chan tir rawh ti ta ila. Kan chairman Uma pian a kal ta vang vang a, pa leh fapa leh pastor chu Thangliansanga a ni tih kha min hre chiang bawk a, pa leh fapa leh pastor hmingah baptisma va chantir rawh aw ka tih chuan Tuikhuah tlangah chuan Thangliansanga hmingin a va chantir ta a ni. A ti sual lo va, a ti dik chiah zawk a ni. Mahse kan chairman hian Pa leh Fapa leh Pastor hmingin ka baptist a che lo va ti ve sela chiah. Mawza chuai. fiah lo a ni. Pa leh fapa leh pastor chu Thangliansanga a ni. Pa leh fapa leh Pa Thlarau Thianghlim hminga baptist tura tir avangin Pa hming chu Lal Isua engtin nge kan sawi theih? Isaia pumkua chang rukah kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta Isua kha a ni. A hmingah chuan maka remruattua Pathian chaka chatuan Pa. Kan tan naupang lo piang, fapa lo piang a kha chatuan Pa a ni daih, a hming chu Isua. Te Isaia pumkua chang rukah kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta, fapa hming pawh Isua. Korinth thawmhnin a bung 13 changa ah rinna chuan in awm emaw nangmahni ngei in chhin thin nangmahni ngei in fiah thin reuh a ni lo le nangmahni Isua Krista chu awm reng tih in hrefiah lo vem ni duh lo in ni nghal lo chuan Korinth lehkha Paula thawn lai hian Isua chu vanah lawn daih tawh lawm. Engati nge Isua vanah lawn daih tawh hnuah Paula'n Korinth mite hnenah nangmahnia Isua awm reng a tih theih? Korinth mite awm reng zawk chu Thlarau Thianghlim kha mawle. Chu Thlarau Thianghlim chu Paula chuan Isua ni a va ti a nih chu. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hming chu Lal Isua. Kal ula, hnam tina mi zirtir te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah baptis rawh tih hian Petera'n Isua hmingin a chantir ta ti dik ta chiah zawk a ni. Lal Isua hming chu kan sual ngaihdamna tur atana pek kan ni a, Tirhkoh thil tih bung li ah hian kan hmuh. Van hnuai mihring sak zinga min chhandam thei hming dang a awm lo. Lal Isua hming chauh hi min chhandam tur awm chhun chu a ni ta a nih chu. Fala siamtu engtin nge tih kha Isua hming misual tan a ni, misual tana pek chu. An sual mawhphur a tih reh sak, hremhmun van a chan sak a ti daih mai. Aw va ropui te lo lem Lal Isua ming fak in awm leh rawh se. Nichina kan sawi tak ang khan Lal Isua Krista hi a tlawmna avangin hnawlin a awm mek a, kan ram dung leh vangah pawh hnawlin a awm mek a. Nimahsela unau duh tak, a ropuina nen Lalpa lo lang leh dawn a nia aw. A ropuina zawng zawng nen a lo lang leh dawn. A tlawmna avangin hnawlin awm thin mahse chhandamtu chu ropuina nen a lo kal leh dawn a. Engtin nge kan hmuh kha? Thupuanah hian tiang kan hmuh kan thutawmna hei kan hmang teh ang. Johana chu Lal Isua zirtir zinga mi a ni a, a Lalpa a hlau ngai lo kum thum chhungah khan Lalpa awm ngheng ten a thle thin a hmangaih Johana an ti a, an inngaihna a ni. A len kalsan a Lal Isua zuitu a ni bawk a, a hlau ngai lo. Mahse Isuan vanah lawn san ta Patmos thliar karah Johana a tang ve bawk a, an inthenna pawh a la rei lo a ni aw. Chutah chuan Lal Isua Krista khan hian a rawn inlar ta a. Palestina ram dung leh vang a zui thin Isua kha a hlau ta tlat mai. Engvangin maw? A hmel lan dan kha dang ta daih a tin alawm. Mihring fa ang ke ler thleng a puan sin a awm a rangkachak kawng hrian a inhreng ka hmu a, a mit te chu mei alh ang a ni a, a aw te chu tui tam tak ri ang a ni. A kut ding lamin arsi pasarih a keng a. A sam te chu Beram hmul var angin a var a, a ke te chu rawh thianghlimna rawh thianghlim tawh ang mai hian a tle fur mai a. Ka hlau em em mai a, ke bulah thiang derin ka tlu ta a ni a ti. Mahse, Lalisana rawn ko ta a, Johan, hlau suh, hlau suh. Kei hmasa ber leh nunung bera chu ka ni. Ka lo thiang ngai te kumkhua tan ka lo nung leh ta. Thihna leh mitikaw chahbi ka nei bawk a, an ti mai chu Johan a va han lawm dawn em. Engati nge kan tih chuan a tlawmna silfen hlipin a ropuina nen Lalpa a lo kal ta mawle. Unau duh tak, a ropuina nen Lalpa a lo kal leh dawn. A thuthlungah Lalpa lo nghak ang che. Amah chauh Pathian a lo bia la, a thuthlungah Lalpa lo nghak rawh. Aw kan ram hian hei hre mawlh teh se, Lal Isua thuthlungah lo chuan Lalpa mi kan ni lo a nia aw. Thuthlungah ka lupui ta chia ka ta i ni ta a tih hian e, keimahni lama kan inpek zawh ve na lam a ni lo, Lalpa thuthlung a hruai luh kan ni a ngai alawm mawle. Kan ram dung leh vangah hian thlarau mi in ti em em Lalpan thuthlunga hruai luh theih si loh an tam asin. Chuvang chuan zai lai hian uluk takin zir ta ila, Lalpa Isua chauh hi vanah kan hmu dawn. Lalpa Isua Krista chauh hi Pathian awm chhun chu a ni a, Israel ten an hnawl an paih hnu kha van lal reng ro pial ral luh hlu kan chhar ta mai zawk a nih hi. Chuvang chuan Pathian biakna lal reng a reng kalsan i Lal Isua chauh i bia ang u khai. Tlanbo ula Babulon khaw chhung ata mitinin mahni nun chhan him rawh se, a khawlohna boral phah suh u. Lalpa phu palak hun chu a ni si a. Pathian pathum biakna zungzam in a fan reng reng. Babulon atanga zirtirna dik lo lo piang chhuakin a phuar khawm kohhran zawng zawng hi Babulon a ni vek mai zawk a. Chu ho tan bosana Pathian pakhat chauh pe turin Lalpan min ko hrang mai zawk a ni. Tisa ah kan hmangaih lo a ni lo. Pathian ram vang a ni. Pathian thu avangin kan awm hrang a ni zawk. Vawinia hian Kohhran lian zawk Biakinn ropui tak takah te hian e Isua hming baptisma hi hril thei ila UPC kan awm hrang peih hlein em? Ka ti tak tak a ni. E kan lo ti ding hauh lo mai a, Isua hmingin kan chantir anga Isua chauh Pathian ah kan ring anga tawng hriat loh kan ti bawk anga ti sela chu e kan te kan lut dial. Paul kan hmangaih teh vak lo. Mahse kan Pathian te thlung erawh hi chu kan martar pui ngam thung a. Kan ram sorkar hian eng chiang maw pawina chakna in min nek rawh se, he thurin kalsan tur hi chuan kan pen dawn lo reng reng. Nupui pasal avangin kan inserh hrang ngam a. Sorkar a thawk lian tak tak pasal a neih ai chuan thuthlung kan tarpui ngam asin. Pawl pun kan duh lam a ni lo, Pathian thuthlung kan hmangaih vang a ni a. Pathian thuthlung hian kan nun min ser hrang tlat a, kan hmangaih, kan tisa, kan u leh naute lak atang pawn min hnuk hrang zawk a ni. Hallelujah Lal Isua ming fakin awm rawh se. Kan ram hian a tin min thlir ang, mahse kan kal zel dawn a ni. Hreawm mahse hun a rei lawng lal hma kan ding ang. He khawvel sual thim zinga tan dotu te chu Zion khawpui kan thlen hun chuan Lalpan min lo lawm ang. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! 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 Hallelujah! Amen! A hming ropui tak chu puang chhuak zel ila, Isua hi lo ropui ber rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah Amen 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 se, Lalpan an za tan malsawm rawh se. Hun Chairman kut ei.